Kan thianghlim tur a ni. Ziaktu Sangte Ronald, Petera thawn khat bung khat chang sawmpalie atanga sawmparuk. Fa ti awih te angin in hriat loh laia in hman lai chakna te anga awm lovin a kotu che u a thianghlim angin nangni pawh in chet zia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ziak a nih kha. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang tih Hebrai bung 12 chang 14 ah kan hmu a nih hi. Pathian chu hmangaihna a nih tawp angin amah ringtute chu hmangaihna ah an awm a ni. Chutiang bawkin Krista thihna ah chuan kan sualte thi tawhin a tho leh nun rinna a tawmpuitu pawh a thianghlim tawh pang si a. Mahni lam kan in en thin chuan thianghlim leh fel kan hmu ngai lovang. Kan mihring hlui thi tawh hi enah i neih tawh lovang u. Tho leh Krista kan nunna atana Pa Pathianin min pek tawh zawk kan en tlat chuan thianghlima min ngaihtuah ang chiah hian keini pawh kan lo inngai thei ang. Chu chuan sual kalsanna leh thu takah chuan min hruai zel dawn a ni. Kan nihna ni tawh lo sual pu taksa kha chu Kraws-ah khen beh a tihhlum a ni tawh si a. En loh tur en lovin kan felna Krista zawk kan en a, amah a rinna kan nghah tlat chuan Pathian hmaah thianghlimin kan lang thei dawn a ni. Lo inti thianghlim thei eng kawng mahin kan awm tawh lo. Chu tak chu Pathian hmangaihna lo lang chuan a fapa mal neih chhun thisen chuan kan sual zawng zawng a rawn tleng fai tawh a ni si a. Chumi rinna a kan lo nun a, hmangaihna a kan lo awm rengna chu Thianghlima ruat kan nihna leh Pa Pathian kan hmuh theihna a lo ni tawh. Kraws thu hi boral mek te tan chuan atna a ni reng a ni. Kraws a kan mihring hlui thih tawhna leh sual nei lova ruat kan nih tawhna Pathian hnathawh hi thlarau atang lo chuan hriatfiah theih a ni miah si lova. Lo inhmeh bel tum mai a ni lo. Thawh zawh vek tawh lo rinna. Hna pawh thawk lo, Pathian pawh ngaihsak lo, thiam chan tirtu ring zawka rinna chu kan felna a ruat a lo nih tawh mai ang hian Krista ah chuan thil siam thar kan ni vek tawh si a. Rinna ah awmin thianghlimna changin i lo awm ang u. Chutichuan Lalpa kan hmuhin a hnenah kan cheng kumkhua thei ang. Rom bungruk chang 22 leh hnih thum. Tunah erawh chuan sual lakah tih fihlima awm a, Pathian bawihte in lo niin thianghlimna hmu khawpin in rah in nei asin. Chumi tawpna chatuana nunna nen sual man chu thihna a ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.